Mihring chanchina ram huat rawn nasat ber chu Israel hi a ni awm e. Thuneihna changa empire rawn ding chhuak tawh zawng zawng, Aigupta, Assuria, Babulon, Persia, Greece, Rome, Third Reich te khan an chakna zawng zawng nen he ram pakhat lam hi an hawi a, khawvel ata tih boral an tum a ni. An vai mai chuan an hlawhchham vek a, tin an tlu chhe leh vek tawh a ni. Mahse Israel chu a la ding reng a, engvang nge ni? Engvangin nge Israel chu? A chhan chu he hnam chungchangah hian thil eng emaw, hnam dang laka sawi chhuah ve hauh loh chu sawi chhuah a ni a. Thutiam nghet tak, a tihchhiat theihna awmchhun chu a mipuite tihchhiat chauh chu a ni. Israel ram beitu empire zawng zawng te hian ram pakhat an bei a ni lo a, thuthlung an bei zawk a ni. Tin, Pathian thuthlung siam te chu tihchhiat theih a ni lo a, tunah chuan Israel te tihchhiat theih an nih ngai loh chhan leh tihchhiat tumtu hnam zawng zawng te thlan mual khata an awm chhan Bible in a sawi te kan ngaithla dawn a ni. He hnam hi hrethiam tur chuan Genesis bung 15 ah kan kir leh ngai a, Hmanlai khawchhak lam hnai takah chuan zan boruak thiang tak hnuaiah mi pakhat Abrahama chu a ding a. Chutih lai tak chuan Pathianin a rawn bia a, Pathian chuan van lam thlir tirin a thlah te chu van arsi anga tam an nih tur thu a hrilh a. Mahse Abrahama chu a tar tawh hle a, a nupui chu a ching bawk a. Thutiam chu thil theih loh nia hriain mitinin an zawh ngei ngei tur zawhna pakhat a zawt a. Engtin nge hei hi a dik tih ka hriat theih ang? Pathian chuan Abrahama hnenah bawng, kel, beram, satel, thuro leh parva te rawn la turin a hrilh a. Chungte chu a lai a phel a, a phel chu in epin a tlarin a dah a. Sava te erawh chu a phel lo a, Abrahama chu a ding lo a, a kal lo a. Tui takin Pathianin a muthilh tir a, a hnua thil lo thleng turah chuan Abrahama chu a tel ve lo a, a chhan chu a hnua thil lo thleng tur chu indawr tawnna a nih loh vang a ni. Pawl pahnih inkara intiamna a ni lo a, hmanlai khawvelin a hmaa a la hmuh ngai loh leh a hmuh leh tawh ngai loh tur thil a ni. Bel khu hluah hluah leh meichher alh hluah hluah chu saruang karah chuan a vei a vei a, Hmanlai khawvelah chuan hei hian awmze hlauhawm tak pakhat a nei a, ran phel darte inkara pawl pahnih an kal a, an pahniha thuthlung an siam a, chu thuthlung chu an pawm dun hnu a, an bawhchhiat leh si chuan heng ran te ang mai hi an ni dawn a ni. Mahse Abrahama chu kal ve lo a, Pathian chu amah chauhin a kal a, Pathian chuan ama hming dahin A awm ngei tih leh chatuana rintlak a nih zia lantirna thutiam a ni. Israel ten an bawhchhiat theih hauh loh tur thutiam a ni a. Tichuan Pathian chuan a ram a pek tur hming chu a lam chhuak a. He ram hi i thlahte hnenah ka pe ta. Aigupta ram lui atanga Euphrates luipui inkar ram tiin Engkim neituin mei leh thisen hmanga a nem ngheh chu a ni. Hemi chungchanga mi tam zawkin an hriat loh chu hei hi a ni a, chung ramte chu Israelin a la luah kim ngai lo va. Davida hnuaiah te, Solomona hnuaiah te, kum 1948-a Israel ram a lo pian lai te, vawiin thleng pawhin an la luah kim lo a ni. Chuti a nih chuan thutiam chu a la thleng kim lo tihna a ni. Hei hi hmanlai chanchin mai a ni lo a, entirna pawh a ni lo. Pathian thutiam a nih avangin lo thleng ngei tur a ni. He thuthlung rei zawng sawina atan Pathian chuan Hebrai thumal pakhat a hmang a, Olam, chu chu chatuan tihna a ni. Hun engemaw chen atana hman tur a ni lo a, chatuan daih tur a ni. Hei hi thil dang zawng zawng innghahna lungphum a ni a, saltanna zawng zawng, vahvaihna zawng zawng, kum sangli chhung zet, hnuai chimih hlauhthawnawm taka an awmna te, Pathianin Israel te chu a thunun a, Israel te chu ram hrang hrangah a ti darh a, an helna rah chhuah chu an tawrh a phalsak a ni. Mahse vawikhat mah Bible pumpuia bung leh changah hian Pathianin chu thuthlung chu a hlihsak lo. A chhan chu thuthlung chu Israel-te thil tih danah a innghat ngai lo a, Pathian mizia a innghat a ni. Pathian nungchang pawh a danglam lo a, thisen hmanga thutiam, mei hmanga chhinchhiah, thu dik lo sawi ngai loin a sawi chu a ni. Chuti a nih chuan he thutiam hi tihchhiat theih loh a nih tak tak chuan. Engvangin nge khawvela empire zawng zawng te kha tihchhiat tumin an inrawlh si? Tin, tihchhiat tumtute chungah eng nge thleng thin? A chhahna chu thlan mual a ni tawp mai. Chu chu mihring chanchina kum sangli chhung zet kal ta chhunga thil thlen dan a ni. Aigupta kha a hmasa ber a ni a, chutih laia khawvela civilization chak ber a ni. Pharaoh-a'n a ram chhunga Hebrai mipui pung zel chu a en a, a chhut a, an hlauhawm hmain a suat a. Hebrai nausen mipa zawng zawng that vek turin thu a pe a, hnam pumpui chu salah a siam ta a ni. An hrehawm tawrhna atangin a lal ram a din a, eng Pathian mah thutiam leh hmuh theih lo thuthlung engmahina thutlukna siam chu An tih tawp theih a ring tlat lo a ni. Hmanlai khawvel civilization ropui ber chu khatih hun laia chhiatna rapthlak ber hripui sawmin a nuai a, Nile lui chu thisen a chang a, an ran vul te chuan thi a. Aigupta chhungkaw tina fa u ber chu zankhat thil thu ah an boral vek a, tin Pharaoh sipai, khawvela sipai chak leh ropui ber chu tuipui sen chuan a dawlh ta vek a ni. Tun thleng hian Aigupta hian a super power dinhmun kha a nei let leh ta lo a ni. Abrahama thlahte nuai bo tumtu Lalram chunga thil thleng chu chutiang chu a ni a, thutiam chu tih boral an tum a, thutiam chuan a phum ta zawk a ni. A dawtah BC 722-ah Assuria chu a rawn che chhuak ve leh a, hmar lam Israel Lalrama hnam sawm zet chu rawn hnehin An tlan darh a, hnam hrang hrang karah an inzep ta hlawm a. Assuria indona khawl chu hmanlaia khawvelin a siam chhuah tawh zawng zawng zinga mi thahna hmanraw tha ber a ni a. Hmelma an hneh chuan duh tawk mai lo a, hnam nihna tibo thei turin mipui zawng zawng an sawn darh vek a. Tichuan an hna chu an zo tawh niin an ngai a, kum zabi khat chhungin Assuria ram chu a tlu chhe ta a ni. Khawvela khawpui ropui ber Jonan ni thum kal tia a sawi. Ninevi khawpui lian tak chu a tlu sawp a, Zawlnei Nahuma chuan a tluk chhiat tur thu chu chipchiar takin a lo sawi lawk a ni. Archaeologist te chuan kum zabi sawm pakuana Ninevi khawpui tlu tawh chuan hmu chhuak leh a, Chu chu Nahuma sawina hmun dik takah a ni. Thutiam chu tih boral an tum a, mahse thutiam chuan a phum ta zawk a ni. BC 186 ah Babulon a rawn lang ve leh a, Nebuchadnezzar-a chuan Solomona Temple chu a hal ral vek a, Juda mite chu thir khai diat a thlungin a ram dangah sala tang turin a hruai a, thuthlung bawm chu a awm tawh lo a, Temple chu vaivutah a chang a, Khawpui thianghlim chu a tlu sawp a ni. Chutih lai chuan khawvela lo thlirtu zawng zawng tan chuan thutiam chu thi tawh, tih fel tawh, a lo chhuahna khawpui chim hnuaia phum bo tawh ang mai niin a lang a. Mahse Pathianin Jeremia hnenah tumahin an sawi lawk loh tur thil chu a hrilh lawk diam tawh a. Sal tanna chu kum 70 chiah chiah a ni dawn a ni. A aia tlem ni lo, a aia tam pawh ni lo. Kum 70 a ni. Sal tanna a intan atanga kum 70 chiah a liam hnu, BC 138 khan Persia lal Kura, Cyrus the Great, chuan Juda mite chu an ram lama kir leh a, Temple sak thar leh phalna thupek a chhuah a. Jerusalem haltu lalram Babulon chu tunah chuan Iraq thlaler vaivutah lo chang ta a ni. Sal atana a man mipuite ngei chuan Jerusalem chu an din thar leh a, chutah chuan tun thlengin an la cheng reng a ni. Thutiam chu tih boral an tum a, thutiam chuan a phum ve ta a ni. Persia chuan Hamana an nei a, leia lalram thil ti thei ber office sang ber pahnihnaah a thawk a, chu dinhmun chu hmang tangkaiin hmanlai khawvela sawrkar phalna hnuaia mi suatna rapthlak ber chu a ruahman a. Lal thupek chu Lalin a hming ziah hnanin Lal zungbun hmanga nem ngheh a nih hnuah a ram bial tinah thawn darh a ni a. Persia Empire-a Juda mipa, hmeichhia leh naupang zawng zawng chu tihhlum tur an ni. Nimahse, Mordekaia khaihlumna atana a siamah chuan Hamana chu khaihlum a ni ta zawk a, a fapa sawmte pawh a kiangah khaihlum an ni bawk a. Juda te chu an dam khaw chhuak ta a ni. Chu thupek chu zankhat thil thuah tih danglam a ni a. Tin, Persia lalram, a ram chhunga cheng Juda te tana thihna thupek chhuah tu lalram chu Chhuan hnih chhungin Alexander ropuia kutah a tlu ta a ni. Thutiam chu tih boral an tum a, thutiam chuan a phum ta a ni. Greece ram chu Antiochus palina hoin an rawn thawk chhuak ve leh a, ani hi Pathian ang maiin a inlantir a. Jerusalem biakin chhungah lutin hmun thianghlimah chuan Greek pathian Zeus tan maicham a siam a, chutah chuan vawk a talh a, Torah a khap a, serhtan a khap a, Pathian lehkhabu a hmuh apiang a hal ral vek zel a ni. Juda mite nihna, an lehkhabu, an thuthlung, an nihna chhinchhiahna te a tihchhiat theih chuan thutiam ngei pawh chu a thi ve ngei ang tih a ring tlat a. Mahse lo neitu chhungkaw eng emaw zat chuan an do dal a, tichuan ralthuam nei lo, sipai training nei lo leh politics lama thlawptu pawh nei lo Maccabees ho chuan tam hneihin Khawvela sipai tha chung chuang leh chak ber ber chu an hneh ta a ni. Biakin chu an thian fai a, Menorah an chhi a, Antiochus palina chu a thil tih tur a tih zawh hmain natna avangin hrehawm takin a thi ta a. Greek Empire chu a keh darh a, a tlu che ta a ni. Thutiam chu tih boral an tum a, Thutiam chuan a phum ta a ni. Kum zabi sawmhnihna hma lama tum nasa bertu chu Rom a ni a, AD sawmsarihah Titus chuan Jerusalem a pan a, Temple pahnihna chu an hal a, Jerusalem an hual a, Juda mi makta duai khat vel an that a ni. Dam chhuak te chu kum sanghnih dawn lai khawvel khawmualpui tinah an vak vai a, ram nei lovin Temple emaw, thuneihna emaw, sipai emaw pawh an nei lo. Mahse hetah hian hmanlai civilization chanchin ziak thintu tumahin an sawi fiah theih loh chu a awm a. Juda mite chu kum sanghnih chhung zet an vahvaih hnuah pawh riral lovin an dam khawchhuak a ni. Philistia mite chu an awm tawh lo a, Moab mite pawh an awm tawh lo, an bo zo tawh a ni. Hit mite, Amalek mite, Jebus mite, Bible-a Israel hual thintu hmanlai a mite zawng zawng chu an bo vek tawh a ni. Juda mite chu hetah hian an la awm reng a, tawng inang an hmang a, thuthlung inang an hmang a, Romawm hmaa an pi leh pu ten Torah an chhiar ang chiah kha an chhiar a ni. Messiah Kraws-a khengbettu leh thuthlung mite didarhtu Rom lalram chu a tlu sawp a, chhung lam atangin tih chhiat a ni a, a bo ta a ni. Thutiam chu tih boral an tum a, thutiam chuan a phum ta a ni. Empire paruk, thlan paruk a nih chu. Mahse, hmanlai khawvel kalphung chu a la tawp lo a, kum zabi sawmhnihna thleng khan uniform ha chungin chhunzawm a la ni a, mihring chanchin ziana thil rapthlak ber te zing ami a ni hi a lawm e. Chu chu The Third Reich an ti a, mipa, hmeichhia leh naupang maktaduai ruk vel an suat a. Leilung atanga Juda mite tihbo tuma hmalakna rapthlak tak a ni. A hma empire zawng zawngin kum sangli chhunga an tih theih loh chu Hitler chuan chhuan khat chungin a tihhlawhtlin theih a ring a ni. Hitler-a chu bunker-ah a thi a, Berlin khawpui chu bomb hmanga kah a ni a, a tlu sawp nel nul a, Germany chu hmun hnihah a phel a, Israel chu ram angin a lo piang chhuak a, tin Isaia bung 66 chang riat chuan kum zabi tam tak kal tak khan he zawhna hi a zawt a, Ram hi nikhat thil thu-ah a piang thei em ni? May ni 14 sangkhat 48 ah chuan nikhat thil thu-ah a chhanna chu kan hria a. Israel ram chu a piang a ni. Thutiam chu tih boral an tum a, thutiam chuan a phum ta a ni. Tichuan, Empire pasarih, thlan pasarih, ram pakhat erawh a la ding reng a ni. Hei hi thil thleng palh mai a ni lo a, engvang nge ni? Hei hi Genesis bung 12 chang thumah kan hmu a. An chhe lawhtu che chu an chhia ka lo ang tiin Pathianin a sawi a ni. Mihring chanchin a kum sangli chhunga beihpui thlakna a ni a, mahse tunah hian khawvel ti ralkheltu tur chu hetah hian a awm a, a dawt leh a beihpui thlakna tur chu a inmung leh mek a, tin tun tumah chuan empire pakhat chauh a ni dawn lo a, Zawlnei Zakaria chuan kum zabi panga na lai khan thil pakhat a ziak a, hetiang hi a ni, Jerusalem chu a vela mite tluk chhiat nan tawk tarah ka siam ang. Jerusalem an hual hunah Judai ram pawh an hual tel ang. Chumi ni chuan Jerusalem bei turin khawvel hnam tin an pung khawm ang a, Jerusalem chu khawvela hnam tin tan tihchet rual loh lungpuiah ka siam ang. United Nations in an chhinchhiahna kan en chuan Israel hian khawvel ram dang zawng zawng belhkhawm aiin thiam loh chantirna leh demna a dawng tam zawk a. International Criminal Court chuan warrant a ti chhuak a, khawvela khawpui hrang hrangah te nawrh huaihawt a ni a. Zakaria sawi ang chiah khan he ram tereuhte hian planet pumpui rilru a kap tlat a, Mizoram tiat vel lek ram pakhat chu khawvel chawk buaitu a lo ni ta a ni. Chu chu politics thil a ni lo a, hrilh lawkna a ni. Tunah chuan Ezekiel-a bung 38 han en ila, kum zabi parukna BC hun laia ziahah chuan Pathian chuan hun hnuhnung lama Israel do tura tangrual pawl lian tak pungkhawm chungchang a sawi a. Hmar lam hla tak atangin Magog-a mi Gog-a kaihhruai sipai tam tak chu an rawn thawk chhuak ang a, Persia, Put, Kus, Gomer leh Togarma te chuan an rawn zawm ve bawk ang a, Magog chu Caucasus hmar lam bial ami a ni a, chu chu Russia hi a ni an ti a. Persia chu Iran, Put chu Libya, Kus chu Sudan leh Ethiopia, Gomer leh Togarma te chu tunlai Turkey ram bial te an ni. Chu hming hlui list chu han en ila, tunlai chanchin thar te han chhiar ila, Russia hian Syria ram, Israel hmar lam ramriah sipai hmunpui neiin sipai eng emaw zat a chhawp reng a, Iran hian Israel tihbo a duh a, kum sawm tam tak chhung chu tihbo tumin aikal, Hezbollah, Houthi ang te a hmang tangkai tawh a, Turkey chet dan pawh hi Islamic tangrual pawl hmalakna nen a inmil chho zel a ni. Kum zabi parukna BC hun laia Ezekiel-a'n a sawi tangrual pawl inzawmkhawm kha tun kum zabi 21na AD-ah hian a rawn lang chhuak leh tan a ni. AD-ah hian a rawn lang chhuak tan ta a ni. Ram hming te chu a danglam tawh a, chung ram awmna hmun te erawh a danglam lo. Hruaitu ropui taka hming Goka, Magog ram lal fapa chu a rawn chhuak ang a, ram dang nen thawk hoin Israel do rawn turin hma a la ang. Hmanlai Israel ni lo, siam thar tawh Israel chu a ni. Heta tangrual pawla ram hming hi entirna a ni lo a, a tak tak a ni. Persia chu tuna Iran a ni a, Kush chu tuna Sudan, Put chu tuna Libya, Gomer leh Togarma chu tuna Turkey bial te an ni. Heng ram te hi chhim, hmar leh chhak lam atang te a intawk khawmin Jerusalem chu an bitum dawn a ni. Ezekiel-a khan hemi chungchang hi inrunna ang chauhin a sawi lawk lo a, Pathian inrawlhna tur thil a ni. Ezekiel-a bung 38 ah Pathian ngeiin ti hian a sawi a, I khabe a ngha kuaiin ka kuai ang che a, ka ram chu ka run tir ang che. Hnam tinin tu nge ka nih an hmuh a, ka thianghlim zia a lan theih nan. He inbeihna hi amah a inpho lan theih nan Pathian chuan rem ti tih a hriat theih a, indona pangngai ang ni lovin hremna a ni ang. Goka leh a thurualpuiten an beih tan dawn chiah chuan Na takin lir a nghing ang tiin Ezekiel-a chuan min hrilh a, tlang te chu a keh sawm ang a, sipai te pawh an inhai ang a, chi aina nasa tak a lo thleng ang a, tangrual pawl sipai te pawh an inhai ang a, anmahni leh anmahni an inbei ang a, mei leh lung sa lutuk eng phut te chu van atangin an lo tla ang a, Israel chu amah maiin a inveng lo ang a, Pathianin a veng dawn a ni. Ezekiel-a bung 38 chang 23 ah chuan ti hian kan hmu a. Tichuan, hnam tin hmuhah ka ropui zia leh thianghlim zia ka ti lang ang a, kei hi Lalpa chu ka ni tih an hria ang, tiin a sawi a ni. Mahse, he indona hmutu awm chhun chu Ezekiel-a a ni a. Kum zabi dang a liam hnuah Zawlnei Zakaria chuan kil hrang hrang atangin a hrilhfiah a, bung 14 ah chuan hetiang hian kan hmu a, Jerusalem bei turin hnam tinreng an rawn khawm ang a, khawpui chu an lang a, in te an tichhe vek ang, tin Lalpa chu a lo thawk ang a, Indonia a chet thin dan angin chung hnam te chu a rawn bei ang. A sawi zawm zel a, chumi niah chuan Jerusalem chhak lama Olive tlangah a ding ang. Zakaria hian tu chungchang nge a sawi? An lo hnawl tawh Messia, an chhun tawh leh an khen beh hnu, mahse lal anga rawn kal leh tur chungchang a ni. Thupuan bung 20 ah. Tirhkoh Johana chuan kum 600 hnuah chu hmelma chu a rawn tarlang ve leh a, a hming ngai tho Gog leh Magog chu hnamte chu a tawpna atan an hel leng a, a mi thianghlimte kem chu an hual vel ang a, Pathian mite tihchhiat an tum ang. Mahse, inbeihna tak tak a thleng lo ang. Pathianin mei a rawn tir ang a, a kang ral ang. Pathian ruahmanna chu a danglam ngai lo a, a hlawhtlin nan Israel chu a laimuah a la awm reng a ni. Israel chu ram naran a ni lo a, Pathian thil ruahman ropui tak tak te intanna dawhsan a ni. Tin, chung ruahmanna te tihpuitlinna hmun tur a ni bawk. Israel hnam tihdarh an nih tur thu kha hrilh lawk a ni a, an rama an let leh tur pawh hrilh lawk a ni. An inhlawmkhawm leh tur te leh an than harh leh tur thu te engkim sawi lawk vek a ni. Indona hnuhnung berah chuan ram zawng zawngin Israel an do rawn hunah Pathian chuan a thiltihtheihna hmangin a chhang let dawn a ni. Israel hi Pathian hrilh lawkna sanapui a ni a, Messia hnawl a nihna hmun neiin Kraws a khai kan a ni a, he ramah tho hian lal angin a rawn let leh dawn a ni.